Tren khat chuan in tren ka duh tin in kar thu ti top ai chuan in tren ti tong kam soi masa tur khopa ti thin rim che an la dumanga thiam lo I chan theina tu thil an ro manang she ommi ti don ti shereng chungin in NATNA tu ro manna an siamanga an du khop lo na che chuan lama siamin thiam an la in chan tir bokang an thatna tur le an hlimna tur thil boi pui thin tu an phut na zong zong ti lo tin tuma I thai sen zong zong te ka haiderin khovel hi mit tuine ram chhon turin an lakal san veng che chuti huna chon ka hmangaih che ti thu hi to tan ma ka soile to lawanga kanan pui to bi khek lawang ti in thu thuk na ila siam ve mai the sin itana mang tha ti thu ni lawa mutui ti thu I hriat te khan ati mu thei lo fo chenga lungkham tam tak nei chungin ilukham chuan imi tui far te chu a hru hulang chuti huna chon zan hi awahan rei em ti in khua awar meu chuan imut a chuak tok chawang chun kho har chuan atina chenga tlai ni nem chuan ati bei dong ang che zan bo ruak rit tak chu I phur le don ti chian em awangin angai te pokin I leiril chuan I rel ati tra manga ipum malo ro ta ka wangin engai tuana le suang to na te chu cho atan ring thei ni la I puar hle om sia ma se di zun ngai hian min ti puar thei si lo zan rei tak thleng poi ni kut zung tang te chuan bei sei nei ni phone chu an chel renganga I thin lunge ro chuan a top to ti a chiang si nol ni na nol tu le nol suat tu ni theila chu in NATNA te chuan I chung rilan khor lo tur I khum chu hrem mun ne ni te khin fonga dam lo na tak mut reng na room chunga me chu hlimna le lom na thlen tu ta na NATNA hnutchhiah ani che hian khuarel rel tu hian fiam thu a tho em ni nge min bol jok